tuần trước mà hiện in video lui hẳn tí là má lại cái lối end tổ truyền anh em chú cầm hồ thác lẽ nó mày à lúng lẹn thác càng làm khóc mày à hẳn end đun về đã chín tiếng Oh my God. ô lẽ khá khá này à lúng lẹn thác các bạn khóc mày ไว้แต่ลุงแลนท่าพี่ตีวางพวกนี้กับข้าเชี่ยแล้วเว้ยlúng lẹn thác lom tuần thác cái lối end truyền này à ไอเอ็งไรแต่ขโมยลุงแลนท่าไรจือ แค่มี video ผมขึ้นแค่ลงแรงทากกติทุนมากันเรา entry เนี่ยตินอามาคิดแต่เล่นนั่นในทรัพย์ก็แค่อากูมันโลกยาวิธีเวลโม ไอเอ็งไรแต่ขโมยแต่เล่นจือแล้วเอ็นเวทีเนี่ย โอ้ข้าปูมาข้ามีให้ coins อัดดูดันด้านะอันสบกวลเวลเทคา เอข้าไรข้าเราเอ็นตัวนี่โมอากูอินส์เราไรโซกข้าอีเอ็นหัวเราเตีย อาว่าหันวยทากทุนตักเอ็นเอาเลยที่เราตัวเต็งกันเราแค่เทียมงาตุนที่มันกันหอนติแล้วนะจูข้ามีอาปูมา coins หันที่กวลเวลค่ะนี่ อีตีเวไม่ปอนี่อาที่เขาตัวตำโซคือจวนอากูอินส์เราชิ้นทรงข้าเด่นเอ็นโซ โอ้ยมโลโลทุกเตียงส่วนตินแง่นี่ที่เคยเท โอ้ขี้นูขี้เอทวมสป้าไรแต่ขาเซอาปุ่มชิ้นชูขี้ตีหลังตาเซอาดังทรงทุกแจ็คเก็ตแนนฮันตีเซเตียงขั้นหูน่ะมินตีหรอวะ ฮันเดโมที่นี่จูกันเสียดานังเตียงที่นี่ไม่เจละกันเสียดานังเฮียนไม่ดังเฮียนันเที่ยวเวมติจัดเตะที่ลมเวทเนีย tuần trung chú có thấy sửa là vâng em vắng nghe hết video tuần trung mà hiện cần en cần tía em vắng nghe cần tía lần cần tía chuan áp bùm tía chết về đàn này là viên áp bùm lâu lắm bằng xin dòng khi cắm mấy ta là dọc lâu mô chú chú comment là bảo phụ hiên hẳn sới xe khi mà hiện bên trần dọc cả ขลังปังก็สู้ตุนจุมาเห็นกับปอยน์เบลเล่กันตีนั่นตุ่มเบลนี่ละวะวิดีโอดังก็เลยจอกแต่งกันเหนียวตามมาอินที่อ๋อโอเล่ตัวตากันเอ็นตัวคิดชูก็เตียงน้ำปังขันในโดนต่อละวะก็เตียงน้ำปังอีดานพุทธให้นั่นตัวเขาเอาโดนต่อลงกันเหนียวบ่อยต่อละวังอินทรัมปุยตัวไหนจนกันอวกจะมีสงจ้างจวนมีกันทรัมปุยดานาเฮียนี่เองก็มอเรียวกันลูเทนันให้วิดีโอตัวเตะเฮียนล็อกเตียง Ini ada sedikit rezeki, Pak. Alhamdulillah. Pak, harus diterima ya. Iya, makasih ya, Pak ya. Ya, sebentar, Pak. Foto dulu ya. Oh, foto dulu. Iya, foto dulu. Sebentar ya. Bentar dulu. Ya, sandalnya. Kamu di sana. Apa sih? Coba sih. Ayo foto. Menghadap kamera. Oke. Terima kasih ya. Terima kasih, Pak. โอเล่ตัวนักกันหัวตากันคานอันนี้นั่นตะการจนกันถ่วมโนกันเดรสไปโมเอ็มมาชูฟังชวนเฮกัน chú lắm cần dơ lắm thở lại buổi nó tất cả chú cần lần đàn hay cần ngay bây mùa cần ní nó tất cả hay cần ngay bây mùa là wa chú lắm buổi thả cái mẹ mày chú โอ้หันเอ็นไว้กันแค่เอ็นตาละอัปเดตตู้โซ่แค่ดงตู้อังลัดแม่ข้ามีลันดางก็ฟูเลยเนม áp bệ tua đông tua ẳng thì lắm bằng cái đầu tôi nghe đông thì khắp bây mùa sô tôi nghe bể thì khắp bây mùa sô อันเดียวกันฮัตโลเนี่ยตุนไล่ชวนนินโซเชียลมีเดียแต่กันนินโพลังกันเที่ยวติดแต่สุดท้ายจนมินนี่เราได้วินลงไอเทสิน social media กันเตี้ยกันโพลัง Facebook YouTube IG กันเตี้ยมินกันลั่นดานังคันมีคนเดียวเชียร์กันนี่แหละทิ้งซีแต่ว่าให้เรามีเล่มกันนี่ทุ่นนะจูตัวนักกันเอ็นโซตาโปคานจำปุยดูตักเงี้ยเนี่ยจำปุยดูอังกันลั่นค่าดูโซกที่ข้างในตัวเชียนทำเดียวชิน อันนี้หมออันที่เนี่ยหมอกันนินเฮียลโชเซ่ไม่แหละ กันตัวไล่คู่เวลกับผู้ที่เด็กตัวเราลูกกันอินเดียที่อาลูเฮ้ยแล้วนี่ อันนี้ชวนกันลันดานะไปหมดต่อแล้วนี่ชวนนี่ลูกเราเวลากันดูด่านท้ายนี่ไม่ได้ไม่ลง กันลั่นดานะปุยมาเราก็ตีหน้านี่เราชูกันนี่น่าอังแล้ววันลั่นกันอวกแล้วตัวโซกันเฮียนกันข้อสักพุ่งที่ติดไว้ตัวโซกันนี่กันนี่น่าอังเท่าเฮียนหลังไม่ละจบได้วันลั่นตัวตีลำปังกันนี่เรากันนี่น่าอังเฮียนมวยไทยแต่กินเล็มจังละวินอีหลังงูชูปุยหมอไล่โซกโซนี่ สวยจนดิกแบบเดียวไหมมาเสตักชวนนินมันเทละอุ่นเล่มาหันลันจอมเดี๋ยวบันเลมหันจันเวหุ่นให้ไงเจ้าอมเบทโลโม om te palo om mana masih kayak gini dan soalnya lem hikan cang na sama ama to yang
kha chu a thlir tu mi puite thu tu na dai la thain ka khia helai company hello sui fel ngot chi ponin ka khelo idu tok photem amak de hla kang ti chu ka khia bial pa hi kala nei ngai lova ka du bok hek lo high school a chuan ka train te zong zong chuan bial pa an nei veka ke chu diklo na nei ka ang tak zeta ni voi khatma mi pa du nei hi kala nei ngai mi lo ni kum som pariat na pian cham kan lo ma ti chuan ka chung te chuan lesbian mani an pui ngai zong chi ka ne nga ti ngai dan chuan nei da a chan po mi pa tu ma ka som lo wang ani chu thira wang chuan ka chung te nen chuan kanin yal na sa ta hle maya kanu le pa te bula chuan chiang takhian mi pa le mei chia a engzo ka ma ri ru ka pek lo thu chu ka han soya chumi zo chuan ka ru ma ka oma ka khuma chuan ka mu ta hala ka chung chang chu an la soi zela ni ti ka kha theya ka chung te chu ke ma chuan an la bei dong chuang lo ka ba de ni tonga ka khat nu chuan ka chung te chuan special dinner tu a min cho pu yan du thu an soya min khil tel lo chu ro pa ka pa thian thatak fa pa an som tel ti hi ni restaurant kan thlen chuan ka mu hal wata ka thin chu rem khop maya rop chu a chelavin a mel tha a smata ti chuan chung ko thatak a me ni boka ma se ka du chuang lo ni thil poi bang mai chu ka chung te chuan dinner min ei pui don lova chuta chuan rop nen chuan min kal sana blind date ang deuh hian ane mai rop chu a felin ka chunga a thokop maya abula chuan bial pa ka du lo thu ka khil tlang hala ti chuan ka kal san ta deya ka chung te chu ka ti lung ni lo hle mai ti ka khia ka ti khil hai hle bokani ma se college ka kal to do na an thengil thuai ka be se boka college ka kal ni ma sabek chuan min tha mi pa to phot chu an kowa ka nu phei chuan mi thang ka nei thu le ka single thu a khil zel bok le hala min zuak ni mai hian ka khia khuna kal zera kanin zom na chu a chetual tu ni mai ka khia ma se college chi nom ka ti khop maya tu man ka single tak tak ti po chu an khata khel lova ka zirla ya ma ka sonin ka zir thale ya part time na library ya te ka thoka ke ma hian thil kim lo om eng ma ka khilowa mi pa po mei chia po ni se min du tu le min ngai zong du tu te chu anom ve thawa ama ro chu ka chan na chu ai ka lo me ti hi ni college la sia chuan thil ro pui taka thlenga library ya chuan na ka thok zera South America ka kal theina turin poisa ka kholani mi pa pakhat khwek ti chu ahun nga ya ni tina local traina me thatak ani mela reilo te chuan le khazio tura alo kala piangin kan in be chhotan ta ni baba de ya po chuan cupcake te min on pe ya tren thatak le fel tak nin ka khia kan tho pui no chuan min chai tan ta ni khwek chuan min du deuh ni angin asoya ma se ma ala boxi rawa min chai fiam vela wang chuan kain mun niam phalowa ma se ani chu asang ani ma se kani na chu kani na niya ma se engwangin nge ama chu ka mu piang chuan ka lim thin ti chu ka kha thiam talawa ngati nge ka mut ma ka ngai to nan hun be chu ama ni tak ngati nge ka ha ve le ama chu ka khet chwa je thin ti de po chu min ti boi tu ni chhotan ta ni zona ta chu ka du ti na em liang ani na taka chuan adikani ni khat chu library chwa san donin paper min pe a number zia ka ama chu call to min ti bokani a number ka chut pa chuan ka khur pa chak chaka chwa puya min som che chu kalom lu tuka khangu ma chuan kalam ta vak vak maya kha le chen ko pui ngai to loving ko ma nge nia tuna chuan medic tak ka tong to zok ti pu ka thiam lo kanin date ni ma sabel chuan ka restaurant ngai nat beka min khuaya in an na po kan nga hle maya khwek bula chuan ka chung te nena kanin kar kan chung chang thu po chu ka sei thina ani chuan bial pa ka nei tho chu ka chung te nena sei to min ti ta ti chuan a soyang chuan ka khat nu vel chuan khwek nena kanin zui tho chu ka sei ta ni ti chuan ka chung te chuan lim khop maya muan chak thu pon sei ni kanin hu khom che chu in khasang mai hian anin nela anin khasatlia mai pon rovin kumtam takin khato ang mai hian an omani zana chuan bedroom atonga ka chuak chu khwek le ka pa ding dun chu ka muwa engen soiniang atu ka lo ni chuan khwek chu kan zota engmani lo thuin min changa
các lẽ chuan tripa kan kal na tur ticket chu alak thu min khila hotel kan pan mek lai chuan tui kho thla omna kan dinga a khup pakhatin a thing thria in nei puya min som ta ni chu koi lo khop mai thlathum vel chu kan in zui khani sia ma se ka ngai tuwa ka pa ne na aguk taka anin biak te kha chu wang chuanin o tia chan chi ning ka khia o ten ka chang ta ni kanu le pa te chuan akak le lo om tu ga chuan alom na man an du thun swing hala ma se khoi chuan exam ma chon nga ya ka ho du hum khoi ma wang chuan ke mai ko ho ta tho ni ka thleng chu kan chan chin chuan sei ta chak chak mai ya in nei lam hliang ani zep lo chuan lem chuan ka chau pui dewa mu turin ka chho ta da ya chuta tak chuan ka pa chuan an thil tum a hlo tlen zia le ka ngai nan ni tam angai to lo tu thu chu a soi ka khata ni eng thil nge ka khret kha ka kha thiam lawa kuma chuan ka han muwa ka mak ti chu ala ngai thei lawa ingen sei khom zia niang ti chuanin kanu le pa ten mut thleng chu ka nga ka an mut nu chuan ka chuak pota khwekina chuan ka kala thodi khret chu ka tum ta ni ti chuanin thilom dan ka sei nu chuan khwek chuan ngai dam min dil ta ani chuan min khel hun tu hun tha lo zong thina khwek chu ka pa office an thok ania ka pa chuan ka chung chang tho soi puya ani chuan college tuition man apek sak tu thu a soi boka ka pa chuan min dei tur le min nei turin khwek chu lo khil hi lo nia ma se khwek chuan poisa adu to lo thu a soya a champo min mangai tak tak to wang ani chu thila thlena tang chuan khwek le ka chung te chu ka betangai lova eng thil nge ka chung te an ti hi ma se han ngai to chuan khwek kanuna anda lu ta ni bek maya ka mangai em a khwek hian min mangai tak tak nge poisa wang mai mai zok ti chu ka khathiam thei dalawa enge ka ti leang ka then hlen ang nge ni nga ka pasala ka nei tak tak ang ti chu ka khathiam lo ni a poisa don zong zong chu ka da le tiang le vek anga min mangai tak tak ani chuan bul kan tran thaleang ti in ka som mai don em ni ti tan ka ngai tua tuna khri chuan malak dan tu ka thiam to lo ni engpon in se comment lama eng tianga malak chi nge niang ti kha in khria thiam dan ni do comment don nia